Hlau neilo pasal tha Khawtinthanga bung sumthum le palina Ziaktu Seraph Pachuau vor kunga michak engkim ti theinia in ngai adu piang hlangai lo po pasal tha thangte ma chuan engroi ani lo ve vor kunga chuan kangam lo cheni e kanun namin zua saksham ro in siam thatna hun min pero atita ka chuan thangte po chuan inon na thuwa zong ka thu ani lo ve lalpa thu thuan yang chu ti in lalpa chu mel zo pa chuan a thian te bul lama chuan a phei ngal da ya mampui chuan thangte ne na changsu alom ve em maya a chan chezo ka tangin che sualta ang ti mol kha a hlau ni lalpa chalo ding chuakin thangte perin akuta ada ta ka chuan yom dan moi lo tak tele ayo pa zana po nei lek lawa chapo takai nun zia tele kalal ina iche dan te en hian damtlak in lo hul huala ma se kapasal tha khoi nanga takmaina inunna ala zuawanga nungdamal om ineti kashia kapasal tha ina ati du to lo chu ti bik katum lo chia ma se he hi ro ka khuwa hian i om reng theilovang tuna hian kho hi chosan ngalang che tin i theina te po inulin nana mangtolovin midang te chan puinan ilong mangto zok donia hi shebokla voi khat ma ka khuwa hian lo lor to suang che hantia vorku nga chuan thele theilowa ding chuakin ni e voina tang hian kanun po ka siam thang ka theina te po midang te chunga indulin nan mangtolovin midang te chan puinan kalom mangve to donia kanun na min zua sakawang hian kalom le ani itan tangkaina kalanei ven ingai chuan katlan sengai hau lowang ti in anau tenen chuan an kholam pan chuan an hotawang fanga samthang khuwa chuan vorku nga kal thu te thangte hnelowa atlom dan te chu khola thang chok rang hle maya apu in aming asakang nge in tuna chuan khotin athang chok ta apu khala dam sela thangte chanchin le chetla velte han muin han reve sel chuan alom ve nge yang le hunte akal sela tukha chu jingma taka tlanga pa chu thangte te ina chuan ron lut lol maya thangte nu chuan tlanga pa chu ivalo leng jing ve apoi mo bokan yang chu mo ngelal poi kan soi time ni ti ina lo chia au fata tlanga pa chuan poi pang chu om lo ve kan lalpa in ifapa hi a mudu lomole alo ti thoya thangte nu chuan animo eng thula ange mo jing ate kan lal chuan a mudu tak mai le ava poi mo om vele kan hriat chi te om ve em le han ti duwa tlanga pa chuan ni e hei ni zana kan lal nu chaw thut maya bolpu te anmang ang tlat maya bolpu la chuan damdoi omna hi kan khuwa tanga ni som panga lai kalani thule chu damdoi chu pangpar ang maya par eng tik tek azama zam chi ani thu asoitele chu damdoi chu a omna tak a hriat chian biak lu thule apuin chu damdoi chanchin a hrin thin atanga hreve chawani thute le chu damdoi lak chu ol sam lo thu te chu asoi mola chu hmuna kaltura tlomai tur chuan lalpa hian a be sei deuh ani mel tin han thira thangte nu chon ani chumole o awahan zia lo em tin kom thanga thangte thil siam lai chu avin thangte hei kan lalpai dam hundu cheni han kalto apoi mo viawan yang tin akau lara thangte po rang taka lo chawin eng soi se set lo chuan apoi mo viau chuan kaman ani mai lom ti hian ka in pe ngal ani mai ti in tlangau pa chu han thrila chu vele tlangau chuan ani iman to chuan ikalang miang chua chu an rol ngal maya thangte po in tlangau pa chu zui ve ngalin lalinam chuan panta a lalin han thlen chuan lalnu po lo chaw hle maya bolpu le upaho te chuan an lo kil bial thap maya thangte ten lalin an thlen chuan lalpa po alo lom thiam hle mai lo thu ro thangte hei imu ang hian kan borok chu heti hi kan ni a ipuina mamo in kan ron pun top mai cheni tin lalnu dam lo tele arsana to te adam doi om chun po zon chop ngai ani awanga
an buai thu te lalnu dam le theina tur ber dam doila aum na lai tak hriat ani box si lo nen ti in nang ni min pui thei lo takin karon ko tir ta mai che ni tin in tharung tak chuan lalpa chuan han soi kewa chutia lalpa in tharung mel tak le kalro tia kalnal nal ni mai turani laya in pha niam tak maya apuina ahan dil te chu thangtel ru chu an em maya hetiang anglal ka thon the hi ka wahan van nei em atir ru vong mai thangte chuan ni eng poni se kan lal nu dam le theina turani don phot chuan mol zatam po kalngain ral zatam po ma chon ngai don se kan kalzel mai tur la nia kan ti theite omani phot chuan eng poti ka huam rengalom ti na lo changa mampui ero chuan alo hupur em thunga kallo maila kanu podam vele wat mai don lom ti mela lo melin alo meng turna sale mai to a ma se thangte chuan engte fak ngai lo chuan asoi chunzom le a damdoi ber chu khoilai velange oma entika chu turnge ahanti chuan lalpa chuan kan bolpu khan a hriat angkha han soi sela min pui theidon ni chuan he aya ranglama kalchu achakhop mai alotia bolpu chuan apu hnen atanga athil hriat le a omna laital asoi ero kalasha velo wangin kare thiam mai lova kan khot chuana phulpui khuwa tanga ni ni kala son a oma heta tang chuan ni som panga vel don lai thanga ngain karing ami na zong an kalngam ngai lova hedam doi la tura kalzinga hole om chun chu kapu khani a akal puite zong song pon boral fekani he pangpar hian veng tu nei ni inan soi thina kapu kha kanzot thin takna a boral don thleng khan engma soi du lova asoi ber chu pasal tha tak tan lo chuan kalmi anilove tibak asoi lova amun ma asoi dan chuan leizau tak lai khora maya hian pangpar om treu maya ma se chu tuna kandam doi du hi anilova asokania he pangpar suakhi atake motia damlo ten anthi puitak po soitur om nual mai ahanti te a upa pakha chuan eng thin zel lo ti in bolpu chuan a soi chunzom le a chu par suak chu han keudan dan la mishing lengvel pukalo omanga ta chuan ilu tanga pok chunga chuan tuibur hmuam dan don ikal le anga akal kong ero eng tianga nuama shom pheichu ka shelem lova tuibur hmuam dai kal nuwa mo lo thei lovin alo par eng tur mayang ma se fim pura hun ta chia chuan ti redon nia tin a hretang ang chu han soile a mampuin chu tiang anga hole anom ngai lo chuan ti thu a hriat phei chuan thangte chu ngai tu em maya kallo mai se du em ani aril ru chu ha ema ma se tul phot chuan midang te tana thi thlenga in pedu mi chu achapa amangai ber anu le ngal tan chuan a theina zong song a hlan nge yang ti chu achiang reng mai si chutia lalina anti ti zo nu chuan lalnu din mun alo thalo box hinen atuk loka kal ngal tur chuan anin buat saya an thian thumba ka tlangwal panga lai main an zui ve bok den chumi zan chu mampuinu dam lo den lalina chu an thian ho chu an leng khoma leikupuya in kom khom le in sena khabeliama changin zan rei to ti lam reng ngai to lo chuan an ma bo ruak nen lalnu dam lo bo ruak nen thilin mung tangru tak sikara chuan chu zan chu an mang lem vele ta der maya zinga chuan thangte chuan akal ma chuan lalnu chu abo ruak enge ti in han kana rin aina chaw riau mai le ngala amon mo ve vi wangai don ti chu arathiam ngal mai hanti tina hun fak ani lo wangin luang taka kala lotling ngai tora in cha molin lalpa chuan chome phone tur sakhi sarep sanglian pui maya lo siam chu apai tok maya ipte pui por lo chuan akin antum ram lampang tur chuan lalina tang chuan an chuak ta a aduk takin khupur mamit meng le na athana po lotlin na in achang le thengem le kan la hriang chu thangte po howang fangin ina thlen chuan saimoi le sena baka
tlangwal panga lai mai chu an lo om thap maya in thlarung tak chuan ngai mawang chuan tupa te han choya a in siam zo chuan an tumram pantur chuan samthang khua an chua santa a tlangwal thalai the tho ti taka an kalchak kher mai thangte chuan hetiang ani chuan kan thleng thoi done ti in buk sol pa chuan an hmalam hun te chu soin a hupur ombok si riat ngai lo an thedon bok nen an phurna le an hupurna chu in zat nok mai le buk chung an chi mol mol lai chuan an chaklama chuan thomarin ron ri thla bon maya nge niang o ti in an lo thlir thap maya nakina chuan tumpang chal em mai hi alo chhuak lol maya ka liam to akap tu ten anu an hlawa an hosan a liam ladam kimlo athin chetok vela liam nei ni in mishing rim a hriata wanga thinrim na aron pan hi lo ni a atuama in ring man om hek lo le silai an lo da hlalom bok si nen ama nai bertu tlangwal chu a phin thut maya ani ra lo in ring man bi khek lo a pir leng ta von mai chu fele tlangwal pira chu zuin aron palphei bon maya kut longa lo dan chin hek lo le an lo thir thapa tlangwal avor pala apir fu bok nen adul chu thler doi to mai si hanin sa seng thei chia jang hek lo le chu tumpang chal em mai lo phin le hun hak chuan atlak dan ang chuan alo om ni ai maya chuti an thian pa dul thler doi maya an han mu chuan an silai te chu thoi ma sela atlai zota an thian pa chu a oma tak pirfu le in a ke zum sei em mai chu a oma chuan a tlum thoin a hnung zanga chuan a chuak lor vo mai le chutia a in thin lai vel chuan a kia mihring tang bok nen a boi lai tak chuan silai chu a lo puak eng thoi mai tumpang po a thori hol maya chutiang anga lian tan po chuan silai mukhat mai thi pui tham ni hek lo le akap tu telam chu akia mihring la tang vu chung chuan engwai nge minon ka ti ni om tak chuan aron thlek ta hu mai chu vele akap tu telama chuan chakmang khen chuan aron lim phele ta pot maya sena po apir te hle mai an buk te po an zar uluk ve nen atlu sop ni noi to a an tlan dar le hak thina nakina chuan thangte chuan asilai chu charfu in an kap ve thor maya akap fu nok aniang le amalam chu bok rop maya ma se mak tak main aron thole tlat mai akap tu chu aron melle kur maya amit meng te chu thisen ang mai chuan a sen room to mai thangte silai zen le amu akto bi khek lo le midang lain an silai mulom bik silo amu ber lain akap zo to amu le zen omna shabi khek su anin khwal ta zek mai khwa po thim tak gel don thangte chu aw lo lovin in tlan kol pa khan silai emo sememo milpa zel ro a han ti lo maya nakina chuan sena chuan silai mor lo lor chu mu in charan tuma chu fele sena kun lai chu aron suleng dot mai le a om vela chuan buk chung tur ni om nim na changel na om noi to mai sia an man rola khoya nge changel na te chuan a chil ti riat ni hek to lo le tlan che chung chuan han mel kol sela sena leng phei nok chu tumpang chuan ron phin le mai chu han tuma aron pan chut mai akia mihring tang po atal kol na sabok nen adek nei noi to maya mutlak me po om to lo sena phin tuma atlan phei le chu sena tu phei zo lim in sa seng man to hek lo le alo ngak top maya ma se thangte chu chak taka dok zokin sena chu abana manin tumpang ron thlen ma chuan alo khai son man lau mai chuti ni lo se chuan a thian pa ang bukin adar ve noi mai theini nakina chuan thangte chuan a chem thlau chu a mu fu ta hlau mai chu fele tumpang lam chu panin heta hi ko me mi in ring lo lai bein pasal tha che dan ang lo takin iron chea nung changmoi kalo zirti rang se tin a ko tur maya chu olo chuana lam chu mitsen room chuan aron bel tur ngun mai le arin aya chak chuan ron phin pheile ngal zok maya thangte chuan che chual tum reng lo om sun zo pa in tumpangin atlan pel tur ke malam velam khel bora chuan alo sat roi maya
achamin azir boka aru thleng tharotin ahan sata tumpang po abok pheitaru mai aron ding le a mase akemalam manplak ni to heklo le atlubok ta hle maya saimoi chuan silai zong chuan changel na te chu han keudan dana nakina chuan silai chu muin tumpang che tei tholo mengsen rum mai chu achal dam atak mai chuan kap thor maya silai moina thlok bom a honta ka chuan chele chuang tur omlo chuan athizui ve ta ngala anhan bel chianga mana thangte tumpang ka kha tiat lo deuh ang an tia maselian kher mai alu chu tanin hona mala ka ti in anda tha asa po engmo zat kalkonga etan ti in an laboka sadang ero chu sakele sahel ate ho chotan anda thung ani an thian ruang chu tumpang chuan lo paldar ne le maya athei ang te chu lakhomin mun khata leithok lo te lai khwarin an phun ta ha nepa an tal kol nuwa an ma engelo thleng don enghar satangen to don thelo chuan chu zan chu an ha lombok nen tui tak chuan an mu hil ta siai hloma zanlam chu an chaw dewaniang an mu tui hlom hle maya zinga chuan an han chele sangsanga erel an pe chuan chopo eitalo chuan ril tram huna eya ti in an chote chu an fun tha zinga chuan an kal le tawang fang maya khuapo an tlo zeu zewa zan khat te chu khochunga riak ve in an kal le wang fang zela an khotlo ten phulpui khuwa an lo thlom lo zel mai chu makan ti hle maya alhla nge ni anga omlo shim le ti in mani ngai dan te chu an soiloma ma se bolpu khan do ta soi an ring big silo an cholna la ya chuan khwate chu han chuana chote an fak zo chuan an zinga tlangwal pakhat chuan khwa kan chuan ange ti in abula thingkung lian pui maya chuan aban chho zaya alera chuan hoi kol velin chupa chu ron au chul maya sota so khwa chu oma alalu tuklove mol tam kalngai lawang ti in aron sok soka akhomu naram chu soin akokwa maya soi kham vai belte anjuk zota lombok nen an thian pa khomu naram pantur chuan an kalle tawang fang maya rin ain chulai ram vel chu alo thel nom na samaya sakai niak le sadang niak po atam le maya angzinga tlangwal pakhat chuan kan khoram ni se chuan hetianga sanutam na hi chuan lo cham om theilowang mole ativong vong mai an kal chak to khat boka laizan ria kil hun lai bor chuan sen tlang khokot chua chuan thlifim dongin an ding thapa lal in pan masak ber tha ria in lal in lam chu an pan ta thama no pangzan ria e kham pon to tur ho chuan chutia an khoa mi khwal pasari lai mai ral thuam fam kim de na local chu makti in an zui du tul maya sena chuan no pang pakhat chu kovin mama khoila enge in lal in hi om a hantia chuno pang chuan local ro ka hroyang cheu ti in a thian te jinga chuan in thei tak chuan ma a han hroya thangte te ho chu a huile zo thina nakina chuan lalin chu an thlengta no pang te chuan hei hi ani hi ti in a thian te om na lama chuan atlan peisan tanal nala han biak zom le thei pawni to lo lalina chuan kal chawin lu an han dila nila mel tra em mai pan hian lo chonin an lo chiau au thoya lalin chung an han luta lalpa le khon bol ta chun lo thu far maya lalpa chuan khoi khuange an nia engti tura local nge an ni ti te han sota an hmui pui pu sena chuan an khuatere an kal chan te chu atlang pui zor soin phul pui khuwa an zon thu te chumi khuwa tang chuan an thil zon omna po a hlat to lo thu te an soya lalpa chuan sam thang kwa in ni zogin pasal tha thangte in hriang chu mo an tia sena chon hria e he ama po local tel velom tin thangte chu han koka chu fele lalpa chuan thangte chu ron malin nang himo pasal tha thangte chu iming hi chu kan thelar ema tiaw ra lai che dan te po kha kan lo hria kan tlangwal te fui phurna taksin iming hi kan lo man thin ni tin aron sibaya upaho po chuan ron sibai ve nakin
an kaltumna phulpui chanchin chu ti hian a soita a phulpui khuwa chuan run an tok zo hlot ani a chung damdaw in soi angte chu keini lam chuan kan lo la hrelo ani mai the kan bolpu hian a hriam ti ro chu ka hrelowa in zo du chuan kan kautir theianga baka phulpui khuwa chu hetatang hian nisari don kalal alani sin pena turla in ron pel dai to ti in phulpui le a chevel a hriat ang chu a lo hril mol mai buka thangte chuan ani chuan lalpa kan ti boi viau na cheuin bolpu in lama min hruai theitu omdon chuan zuklen po awacha kom ve mole thil thar hriat kan nei mil takin ti in lalpa chu a handila lalpa chuan animo tin upa pakha chu tlom ngai sak mai tur chuan a han ngena upa chuan keman ka zuk hruayang cheu ti in bolpu in lama chuan an sukhlata a an vaya kalovin thangte le sena le saimoi te pathum chu kalin upa chuan ma han hruaya lalina tangin a hlalo boka bolpu te in han thleng thuaya bolpu ina chuan han luta upa chuan an kaldu chan le engemaw soipuya du thute soin anin mel hriat tir ngal thuaya ani ero chu lo in thir filima tha a hriat awangin lalin lama chuan han chhole ta a bolpu chuan engkonga nge min han biak du dewa pui theina cheu kaneim chumo a han tia thangte chuan an kal chan le an laldu dam doi turlak atum man ni thute phulpui khopia maya omnia an hriat awanga local an ni thute phulpui khuwa po chu omna lai tak an la hriat lo thute chu an soin an kal chan dik tak chu an soi zar boka bolpu chuan animo in soi dam do yang chu kawai khat hriat na ni a phulpui khuwa ero chu ka hrena meu mai in dam doi soi ero chu a omin ka ring lo chu tiang anga thok le khata nat thutna duk dum ani chuan mana po huin an man thin tur kan tiang chi kha ani mel zok kati ma se ka soi chiangam chuang lova khathiang kha ni chuan ti in an kom thlanga nim chi sang a phun thlia jingami a kong lian ve deuh troi buk lai mai chu ko mu in khotiang na le ti in adang chu kok le in khotiang ang na den som tu in tir chu a thaber mai nirelo te nuwa alo thale chhuak mayang atia thangte ngai tuna chu boi ta hle mai eng poni se phulpui chu wathen phota thani chu ti in bolpu chu lom thu te hrilin lalin lam chuan pan le ta a lal in lama chuan tlangwal a hruai ho chu an lo por lom pek maya heti an tina chan chu phulpui khoron tu te kha he sentlang kho te hi ni in thangte ten phulpui khuwa anan rik ta kha chuan la le upa te chuan ngai that lo na in hetiang hian chet an ron tho ani an ring ta bera an chet ma da that an lo tum reng chu lo ni in an khotlang wal po in ring tak chuan lal in levela chuan an biro thap hlom mai thangte te thian thum po lalin an thlen don chuan ding ra u pen khat po in pen le chuan in din a hmuna khan in ting halang ti thom ron chu awang chuan an ding thap maya enge thilom zia hrelo chuan alo chuan lam chuan thlir thapa nakina chuan khotlang wal ho chu an lo chuak khom trak loma lalin bul tua zola chuan thangte te thian thum chu an ding thap maya lalina tang chuan an thian te pali po chu phuar chungin an ron kai chok ngala thangte te thian thum chu an lalpa chuan phuar ro a han ti tur maya thangte chuan engwanga hetianga kan chunga chemai nge inni tia lalpa chuan tu tenge inni kan hrialom phulpui khuwa tanga ronkal inni ti hi kan hrialom hetilaya dot soin min ron umzuya damin ka chho don lo cheu naktu ka mi pui hmuwa inlu tanani ang antiram makmaya soiturawang hle tamai in soi fe in omzia anei lo ti anta chiang hle tamaya chubezan chuan tlangwal then khat te chuan thangte te thian ho chu an lo beng de hlom nge a thangte chuan engma hre chiang lova chutiang ngota an lo ti chu athinarim hle mai chumizan chuan hreom takin lalin konsola chuan an phuar hlom feka tuk thuanei kham chuan mi puipo an lo pungkhom le vek to
mipui ma chuan an lalpa chu lo ding chuakin heng mi te hi phulpui khuwa tanga lo kala aruk arala fin chu in chet lak tumaron che an ni hi voini a hian an du tan vek tur ani ang tina puanga chu vele mipui chun auta dur mai mipui thoma re nu chuan thangte chuan ring leng long chuan mipa poinom na nge mipa inom chuan male mala min benga min omem han ti tur maya lalpa chuan malle malin a in kho pasal tha ber po kan pasal tha ten ol sam takin anda tha to a nangni han be tur te chuan kan pasal tha po angai nang tin thamlo tak chuan a lo changa saimoi chuan ani a hnu malle mal chuan min han ma chon tir ta che u alo ti ve boka sentlang pasal tha chu loading chuakin in ti don tho boka kalorem ti sakange tin lalpa chu han mela lalpa po chuan a pasal tha chu lu lo bu khum zawin tunge thima saber don cheu antikher le peka thangte chuan ke hile kalo thima saber range aron ti ta ka chuan sentlang pasal tha chuan thangte phona chu awazai cha saka lalin kalkhang ron lora ipte an ban sakna lam chu panin aipte chu la in achem chu an la chuak zal sala achem te po chu anhunga chuna paitel le hal boka lalpa lam chu hoin hein beina hian lo chak taila kele ka thian te hi min chuangem a hantia lalpa chuan an pasal tha chu en patin alu alo bu khom hutta ka chuan chu atuke ka chu don cheunia alo tia vele sentlang pasal thalam chu hoin ka in pe a hanti sapa sentlang pasal tha chuan in khuwa siam thatna toklawa hetianga boina siam zongai ron chetle angama wang hian ichunga zakanga ina chan tur ka thelove ti in ron tlan phenghal pot mai tlan phe pa chuan kamha dingdam chukanam ngai lo ania naw chahai lo in ring ro ti in thangte chu angong wa chok mai chu hantuma ma se mi bik thangte chu tiang angota chok mai chi anilo thangte chu thindim ve bok nen sentlang pasal tha ron tlan phe chu beilama lo bum zawin sentlang pasal tha chem ron sa phe chu sentlang pasal tha chem chu alo sat bung mok mai chumi chem tlangzel chuan sentlang pasal tha ngong chu inzom le ngai to lo tur chuan a chok bung mok maya chu thil an mu chia chuan lalpa chu meng phok na samai thangte chan chinan soya achem chuan enga thir chem tha po a chok mok thei ti an soi chu a re chuak oi maya an lo ring sual chiawa lo ne ti chu a re chiang hle mai thangte chuan tunge du le dang in lo mem thil tha chiang lawa he tianga bidang telaka har sata siam ching hi chu ka chem hianangam viawania tunge lo chuak le don chau tin mi puilam chu en rana atu ama chuan chu tiang anga lamhunga hek lo le an pasal tha khol kai khople ne theilowa an hriat po voi khat to na allu chu soilo achem chopin asa bun sak vek box inen a beingam om to hek lo le tu man engma an soitak lawa chuan a thian te phuana chu awazai chachung sunga an lalpa chuan achunga tuanin a that mayang ti a hlau to em maya a hlau lu ta chuan a tong sol ta hlau mai poizota lalpa chuan that vek ra u aron ti tuar maya chu vele ho chungin tlangwal ho chuan an ron bo ta thut mai thangte bakin chem la hum man hek lo le ma se tlangwal te po thangte pum chuak an ni tlat kutlong point la ureng an neilo thangte chuan an hnunga apai chemte chu potdok zokin alo thleng masa sa chu alo thal zoi maya aman ro thlaute chu an lo charve zel boka chutianga lalin kota anen noi tak chu upatre lalnu le lalpa nge po chuan indona mani se thangte chevel chu mitlo lek chuan an lo thira tlangwal bukna lai a chon thangte chu zuang lut zelin an tlu phok maya lalin ko zol chu thisin aluang ze zui to mai sentlang lampo phulpui an run na lama anin chan vena sa to bok nen tam anam to lo nak lain an ngam lo ti thinrim man an tu zoi mai ani nakina chuan walupa chuan an lalte po ngai chang thei to lo an tu zo tak nial to na hriata wang chuan kan tlome ti in kutan phar chok ta a chu vele thangte te po cholin lalilama chuan akal pheng hala lalila chuan chhovin lalpa ma tak chuan awarding teu mai
lalpa chuan a thil tih sual chu hre chiang hle maya ma se omzi om to lo thangte chuan heng thil hi engwanga ti nge ini tin tongkam nem dap ma se ne lom ho silo abul hnai mi ta chuan a soile dan chuan thinarim anam wange anti hialani engwanga engma hre chiang lova mihring chunga thina tur thu pe mai nge ini a han ti khal maya lalpa chuan soimai tur chu awan hle mai a khuru der maya a khate chi zo fek to mai chutia lalpa ber omta kha chuan upa pakhat chuan ni e kan hriat lo wang ani e phulpui khomi le sa in ni kan ringa finrol suwa rem chang in zong don ni ringin khatiang khan kan ti tamai alomale apui kan ti hle mai ngaidam diltlak po kan ni lo hi ma se in khoi na sang ber kan dila khongai takin min ngaidam teu aron te tham triak mai saimoi poron chove in nizan kha chuan kan laka khatiang ril ru kha in pulo ni khamole in chana chhera wang maya hetia hanom ve thi ti in lalpa choron tham tho nok maya a thinrim ve bok nen thangte chon dan po tum boi du lova a chan chu ama po thinrim ve emani lalpa chu leika puya chonor chuakin thu asoita hey voinia hian in lal hian engma ti sol nei lo ti sen tam tak longral tura thotluk na dik lo tak siamin keini thleng point kan thina tur rom han asiama hi enge thilom ziani enge thudik hriat po tum lawa thotluk na dik lo tak asiama hetiang hian mi engzange in ti hlum to thudik hre hau lawa rin thuwa che chok bor lal in nei hi in bandoi hle mai vo inia hian kan du chuan in kho hi kan mang thak thei ma se nangni anga thil hre chiang lawa ti mai mi kan ni velo ma se in lalpa ero a thil ti solman a mu nge anga yang kan ti sol ni mi lawa thitura kan chong thu rel ani a ani ero chu ati sola wangin voinia hian thi apu em ani baka pasal tha kan ne nuwa po kan in rem siam na bo che in that vek turin min la bei tir boka chuwang chuan lal thar in mamoni ani zong ha chol ahun toni hi aron tia chu vele in chung tang chuan tlangwal pui to mai ma se mi angpa ngai chan lo hi lo suakin sai moya bula chon ron kala apo apa hi khongai in thatsu apa tel lo chuan mi in min musit lu tukang aron ti tare umaya achana anin da china apa lal ani awanga mi ten an mu niam ngam lo ani reng boka in musit na hi musit tok lo tan chuan hriat thiam har sa ema ama chana ain da chuan athin rim na chu khongai na ain let ta thok mai saimoi chuan sena le thangte chu melin sena chuan ni e hei in ti sura zara nuna tam takin chana amai ero chu voinia hian in siam thatna hun kan pele ang cheu ale pek omani chuan keima ni bok lokal le in kan ran noi chimit pek to ang cheu tin an soi vea thangte po chuan chu tlangwal chu alo khongai ve em thawa apa chu hrimna pek chu du viau ma se a thian ten an ngai dam thu an soita ka chuan engma ate zoi du tabik lova chutianga an ngai dam ta ka wang chuan lalpa polom hle maya lom thu te soimol molin tu nuwa chuan thil hre chiang lovin engma ati to lowang tia in tiamin thangte te thian ho chu an du phot chuan an khoa an tan hmun om reng thu hrilin lom thu a soimol mol renga thangte ten ngaidam ma sela khotlangwal ero thangte te laka an chan hnem man hle mai khatia thisen tlingze zui mai an mu hrom khopin rong le dem rum mai kha an entrina a thil ti so chu poyati phong mai ani sam thang lalina chuan lalpa le khon bol hota chu phor be ni in an bol pu man ruwa a mangtu mang chumanaw lallian chumale a pasal tha te chuan an lalpa le khon bol te chu an kilbial trai maya lian chuma chuan i fing viau ni in kalo hria i lo fing fak lo chu ni don hi tuna chuan i pasal tha chuan vorte anom lo bok den omponi se engan di theidon chuang lova an kalna tura karkam fekani boka lo let turanam to don lo kum khoin ka chiat lowa i om to ang
ka u chunga che tho tu te reng damin ka chungai lawang tin a in ro sakuk kuk maya sam thanglal pa chuan lal lian chuma chu thinrim taka melin nang hian do ta bumin hetiang hian min ti thu hi ka pasal tha thang tian hre thuna I thla te zong song nen a chimit nge yang cheu tin bol pulam chu hoin nang po I thil ti man hi ila mu khopang tin rin thinrim tak chuan an khum bor bora sam thanglal ina chuan lal lian chuma chu a zui ria an khua a ho huna a pasal tha tu bermokota da in sam thang kho a chuan lal thar an dei mel ta khop mai mam pui chu lal lian chuma pasal tha te chuan anin chu ti reng maya anin sual lek fo mai ti hian rawan rel ta a zan khat te a choka mut pui tur chuan a rawan rel hlotarup mai le mam pui la mi pa ngai phazan lo po a an ngai thleng po in an I tron ania a mel la hi ani telin a thatel telemoti mai tur hian adu tur mai box sinen khumpui kai pui chak chuan chil thita do chung chuan an thlir dau reng mai ni thangte ten an bum ani ti an hriat huna an tin tak nga yang imo thangte po an tumram phulpui khwa chu tlaya thlen man ngeitum chuan an kal sau maya phulpui kho hian sen tlanga thangte te che dan hi thangte ten an khua an ron du ma hian an lo hreman dai to maya phulpui kho chu aruk tak chuan an lo lom em mai ani